biết giáo viên nghèo quá nhiều. Vậy thì rin ni ril li anh ya hay sọ thiên siam ki ma sọ thiên ka bu phuran ya vai phei pe nga tunain lot me ka akal kong he ong jin ve to lai te kha ma in chan nat po hi om mang lo khu lai de kwan chu tan chuk ve le ka jin te ka zin chana akong he chen lai thang lampang hek doyang te kha ma den ang len ve leo me ya yang kong koi el deuh te ma thiang vel ti chu ni a kong he phate chiam lawa fura phei chang kal nge na lawa hian hei fa pa ne lo bo man lo va pek fela ti chuan lo phei ve amin lo phone an pe nuwa hian chi phir lampang a hral turan ni a yang khua tan kan phur phei do ani so thing be khi bek som li paruk velan ne ya ani pek marlu tuk lo fa pian na an so thing la na pia do lo ka son so thing honan nei ta ni nei kong bulan lo chek chua ka lang một to mai ni mo chuanin hei video la ulak kwal vel te ka duwa an lan pui lem talawa an vak lo tuk chuang lawa be por lim tu tuk lawa pe ji som thum panga ai ri ta pek vak hin phal lawa phor le je langai tho thum nga bor vela pekania ali lu tu kan lawa so thin bek so yan hei him ka do tang ten alan moi thei dan to ro kha lo jong kwal vela ni lang zo tre pa ei a so thing po hi a thang reng khop me a te mai chan that me lang reng khop me a thabio chong ka ri a hei ni sei sanon bak lawa so ang ang khatin pek hal me a ni zu in lampa leite la tam lu to la sing sak ve no la khal langa ya la sal thei lawa thotan lampa chuang la thal ve thei tura ngai ta ila pen hei lamai zong ta lo ding for me ya so lampang son so thing na lampang chu ni ya yin tik ko mani ha ngang ka chon song ta hin la te lo lien chak khop mai zong tai hei lo ra li thei der to ni ko nga hian hei len phei thut me ya hian hei bek te ta lo oma chu chu anan khung thua vel me ka ni sa bun to le le khung thua to pa an so thla lei thei lo ni chai le nei le pa fine yan hei nim mo live tang tin alang moi ve ang glen du leo ma nin video hi yan lan moi thei nai to ba kan no zong ko ni mo chen hei a tai tang lang ve sia so lut lei thei che lo de ni sa video han lak moi vok dan pom chon lo tian eng ta sang sang atang chen no tin kwal ve lang o onom de nei ni ang tian chuanin hei lot chau to do na bel khat ta mong se thiam to a lot zo nga tan nal nal do ni chuanin hei lo chan ho to ko chung kan lo lut le der to me ya in pula kan ding lok a thian kan sok le don chen hi kan khua bol pi bi kho chung ani hai
ai vek ni mo chuanin kan an kal deuh le wangwa tiang khaw chhunga kan an chuah san chia khaw pawn deuh reuh ah hian RMS school high school a awm a ai ka vei lampang ami hi ni a tlang le chia ni hei lai dan hi lal ang rem ve lo lo hei saka ko bang awm a thlanga thing nei line thut mai a so lai sa ban ko sign board sa ban hmu thei maw so tam takin mang tha le lo tlan pel don chia ni oi me rongin awm a chuan hei kan an tlan wang a ti hian CPA kholu don a khan video kan en le chia ai lok so CPA ni to mai ta ka chan ve bor ve lek kan ta CPA ko thanan mai hi ni ta so mai ni so alu than tira hian so thing thal na mun dam chu om an mai ta ko chung tan lu ko ngai lo kong ko thang le na niom khop mai na tel te harau cha an hula dama upang lampang hei lemin ve le zo zo pian boka chuan so lai lo om ruwa building so thing san to chu ni so ma to pa lo ding thut lama lo in lang fel to nge shelo hai gan ding nga kai load don ni kai unload don ni hai CPA lo thleng ta ti rin tar kul mai nan lang thanga la hai duty pahnih an lo awm a lim pia lampang a deuh sal khan awm nual tawh bawk a lai hmunah hian zote hian an hral chiah lo ta zote hi chuan then zawl lam an hral a ke mi khua le lumawi hian kan hral hlawm a lumawi khua kha chuan ron hral zo deuh thawk tuin ka hria hei kum chu hei a tam vak thei lo a chan chu sawkha hian a la har si a mi mala lo vai a lo hral maw som thum vel a lo hral te khan tama mi ho chu lo la ngak tang thang deuh kha kan in mai a zia som ngai ngang hral thunga ma se a poisa hmu hi chu har deuh thung mai thei a som thuma hral kha chuan vai la kha chuan poisa hmu nga la teng vel chu ni a duty pahnih hin lo awm a tian an unload di phota buk ngal ve lovin sumbai zau thakop mai ni kum ve ka chun khat ve ka nia kum chun la har deuh hleka vai an lo hral sa hlawm ani chuanin KG som thum panga item thun phal lo ania chema thum ruk ti vel te lo kai ka chon kan phor le zela tin vel chu nia thum nga ai tam apek kha chi lo wa ti kan phor le zela nia hing zia phone number da tel thlap kha nga ya vel chu ni chuanin hei an va ho le a tam lo bawka kan vei vak lo a yan hei kan chuk chal chala zo kan thlenga te kan chho le chal chalanga kan phor kha ni deuh tawh mai a yan kan kha thlen hma a lam CPA lama lo nei ho an thlir zoi dawn ani so lai cho thlam lo ding wu so kan hmuan so kan kholampang thlam nge CPA lam ka hje lo a kholampang chu ni in ka hria a hei he lo khop mai a mangan lo kho fai vek to lama he lam ka vei lam thang lama kwan ti khom boka lang thei che lo ni he lampang thu dei box si a olai koi thang zo ka hian ti khwa chu mai vei lampa kwan sa so lai so thi an lo thia chok ve boka sin wa so kan hmu ni so thi ani sa ni po so ba sat phei tu thawan ni izang khan every video chu